samtar chikhur then riat na ziak tu tluang te pa zo te khuwa tim don ta ka chuan bu kan sa thoman dim lo hle mai khuwa tang chuan a hla thoka tian thria an thlang lo ka chuan samtar nara luanga atu ka chuan choma zet kalin chikhur pon thleng thei to mai don ani an thil soidan manga chuan then khat chu tlang phul khuwa then ngolal lal chung lurana chom zinga pasal tha ngam ki ma chuan helai hmuna hian a hruai ani tlang phul khuwa hi lal chung lura u naw pa thut khuwa nia an ron kalna hlavang wang hle mai ngam ki ma chuan sel kai hne na chuan valupa naktuk choma zet kan kal le chuan chikhur chu kan thleng to mai dona helai mi pani te hian kangai tu nan ti buai khop mai ruam man na thadeu chu kan ne ngai ni ani pani hi kan kutanom chung chuan apong takin min tingot ngam don lova anti chuan sel kaya po ain ngai tu vung mai tuna hian an mi man te anom lo thun hre thuayanga an ron zong ngei dona an ngai tu na toy wanga an lo man ngot mai kha anti fu lawani chiteng tura kal kha aral do ngai mai don ni na langta ani pani hi lo thim thei chu ni se an buai hau lo turania tuna chuan buaina anin ta lut lak lo to an mi man te hi anin hum him na turam chunani ti a hre thiam ve chia chuti line sang thanga chuan an phur na hrui chu tal cha mai theini lo ti hria engamoti tala che tan thoni lo chuan an thi mai thei ti hre boka thina pumpel tur chuan an chu nge ngai ni chumizan chuan korte kamaria kan nia a ken phur tela wangin chet son chu har hle mai a pia dewa lungke hriama hmu chuan a thei angina tol son ta an che deula chuan chelo turin vin takhian an lo shok man zia ma se an chua theina turani chuan chet son ngai si lungke hriam omna lam chu lamchan ve chau mani se aomna thleng tur po chuan bei fe angai donani akut phuana hru cha tuma an bei chuan arem lo hle maya lungzum deuh chunga thuta ngaya among chu anavio zel mai box sinen chuti na kalain an phuana hrui hru cha tum na lama chuan akut chu thuk zet mai hian at kaka a thi du em mai le ngal a thut na siam thain among zona lung chu an soya rin ai chuan a lo nget lo hlau mai rei lo te a phoi theita lunga poina khuara chuan thuin akun hnung khirana chu rem takin a hru theita zuate chuan a thian pa chetla chu ngoi reng hian lo thlirin engemotak tia tumani tia hria ma se zona zoiro chu tum lem lo tula ti huna chuna hrilve mai don ani sang thanga chuan lungshia mina taksa du te reng nen hruiro chu adu vak lo ni turani ari chua kang ti hlau boxia zoite te chuan hrutin zanti lama tanga hru than to khania leng not ar khuan vela chuan kut kham le pil phung chungin an phuana hrui chu anot chat theita a ken phuana chun phelle molin zuate om nalama chuna tol pheya muang changin an phuan chu a phel sak ve ta an pia buka chuan tlang phul ho chu an mutui hle mai an mani veng tu te pahni po anom na tanga hlam nga vela chuan in thla da zet hian an mua an ni chuan mei pui po an chim pha ti lang reng mai an mani veng tu pahni te chu thom nei lawa da that angai don ani ral thuam engma nei lawa tlan chu thil thei ni nge maya ma se an ral thuam tlan san ngot chuan tum bik lo sang thanga chuan alung zum thut apo phoi chulain ral veng du da zeta kudlu khoma lo muthu chu apan ta hriawa zuate po chuan ati tur hai bik lo lung thu tiat leng long lung chulain thing heng ral veng lo muthu chu apan ve ta sang thangan ral veng pakhat lu tuk pop lai chuan ani po chuan pakhat zok chu alo chip thlak vea an thom ringot bak chu thom dang hria tur om lo ani
an silai le cheman lak nu chuan zuate chu pe in sang thanga chuan du tok mai ala tum lo an buk lam chu pan le in na thelan ra ri krak chang te chuan zuate chu alo ip choi thina an mun na lulama chuan kalin an buk zar chuan bang mu mala nei lo boka an silai chu a khom tranta pathum vela lam han ti chuan pakhat chu aron thu chuak hlol maya ma se mei chu vur bel sut sutin amule maya sang thanga chu chet po chengam lovin an buk be chan chuan thingkung thlo phian ngoi rengin adinga chu pa chu mut le mai ta ka chuan che zui zel chi angai lovin zuate lo nga nalama chuan a pheya ti chuan kholam panin an ho ta ni an duang tak point an man mo lei thelo khuarovin engman pe mumal box si lova an dangarovin an ril tram hle ani ku thak noinan an man boka wangin an taksa te chu asil them thu mai sia zan thim hnuai chuan man mo taka kalin khowar don lama chuan korte tui omna an chuang chuak lol maya reilote chola kalle mai an ril ru ka tuyan inzo chuan tumbu khai leng an muang angte chu khorin mero min man ni hek lo le a chung mu ei nuam china tang chuan an ei tamol mola ni dang ang chu ni se a phakin ei haran ti hle turania tuite chuan inin silai chu panga zet an hona an ma ni silai ro chu tlang phul ho khan an lakol sak dai thungani chumini chuan khuwa chu ban lo deuh ma se atu ka chuan nuam sain an ban thei to don ani chuti lai chuan sel kai chu azun chuak chuan a kai hara khowara nai to wangin mei polo rem lek to an ral veng ten chuti taka mei rem chu an threlo nge an ngai tha niang tin mei chuan chom tha zunjung tur chuan mei pui hlat deuh taka han kalin azun pa chuan an hoi kual vela an mi man te mel reng mutalo ral veng te ro chu mei pui na en the wangin mu ma lo dewan mu chu muwa ma se an mel mai berdan le an mun nom na dana chuan thil fello om ti hriain man mo takin ral veng te om nalam chu pana an ral veng te pani chu biak tlak an lo ni lo top mai an lu le benga te chuan thisena chuaka thok chu an lo la thove dep na bei se ro chu asang lo khop mai a thian te chu rang taka ko tho ngalin an thian te melan an mu chuan an thin rim lutuk chu an puak ke lo chawani chu ti tak an thian te soi sa tu chu ngoi renga thla thlam chu an tum lo hle maya me chara siam ngal molin an thian te om pui tur mi pathumin dain sel kai ho chuan hnu chu an chui tranta khuarovin lei chu char viau ma se an hnu ma chu mu har lem lo an te hi hnu ma thup thiam tak ni ma se khua ba khona turan nei don lo wangin chulam chuan rin zona an rin na ting het tur tingin hnu ma chu an mule zau thin bok nen khua var fel meu chuan an chui thui viau toni fere san vela chuan luite tuyom na hian tumbun khorna hnu chun muwa an thian te phubalak mol chu an ril ru alian towa sel kai chuan ngam ki ma hna chuan helai tang hian khual hlaim tian zotin ngam ki ma chuan nikhat banatan chuan alhla dewin karing tin alo changa sel kai chuan room hutin kan wat angai khon hai lutuka chuan kan marem to don lova i man mo deuh tengu tin tui chu an in liama chumin hu chuan man mo takin changpui lam pan chuan an chuak le ta ni chomma zet an le hnu chuan an hnu ma vel ena then khatan kun lain an pia dewa tang hian silai ron puak dot maya an zingo pakhat chu a hlom top mai an thian pa tu lain mu chuan thingbul phenin tran hun an siam ngala an zinga then khat chuan an thei angin an kap let boka sang thanga chuan an ron marina wangin rei takan bibo theina ring lova chu wangin an hnu ma chui theilo na tur sermual lui chu an thlen don hnaya an hnuran chuan chuan muam da vel zet lo chana
an ron thuia ni vai chuan lo ka a thei chen an dan nuwa ser mua lui zo thla ka hol hak lui ka ya khua lu chu an tu mani an rinang nge chuan ren ngak man lo an nu chuya then khatin leilaman bi dak lai chuan pakhat chu an kap lir tol maya zuate po chuan asilai chelo met per vein an melma te chu an bi bo ngala chuta tran hunan siam fel ni turani aron kap let ve ngal zat mai chet son zung ngai wangin pakhatina ka chungin pakhat chuanom mun sonin tran mun dangalo siam lea aron nai sot le ani ti an silai rik dana tang chuan a hriat theya zuate nen chuan in then mai tha hriain sang thanga chuan zuate thanglama khan tol thala kei chaklama ka kalange tuna hian helai tang hian voin ni ve kan kap lenga ti chuan kan in then don nia samta lui nar mualin to na kona khan kan in hak don nia tin voin ni ve ven ka nu chuan an in then ta zuate chuan silai pathum kengin sang thanga chuan silai pahni keng thunga tlangpul ho chuan an lo hual ti toni mi som chuang zet tan chuan pahni chau chu hu pharsa lo turan ngaya ma sen rin ai chuan an de khir tlat mai sang thanga chu an hual po na chuang man tlat maya an hnunglama tangin chemnen chuan a ve le ta hriau mai mi pakhatin anom na hlui lampana aron ve den lai chuan thingbul phena lo changin a zuan phak tawng ti vela chuan a zuan thuta alua chuan han sat sokin rol po chu man lo chuan a hlom top mai ma se zuate chu hual chunga om tlat thunga ni po tladon toin ngo chung chu a thim deuh rui toni aron hual fu ngei donin a langta asilai kente chun so molin atam theng ber thi chil chu tumani aron lan vele alang masa pianga ka panga chumi nuwa chuan chem tumalek to mai dona chuti lai chuan achak deuh fea hian silai ri hria natur thom chu a hrezui zat mai chak deuh atang hian he tilama om arang lamin ron choro chu reng lo tur valupa sel kai chuan aron lunga chu vele zuate chu thingbul phena tom vatin akiang loka chuan man mo takin pakhat chuan aron tlan pel fuwa ngai dan thadeu mai nei ta anung bernia hriat chu akka popanga chuta chak zeta tlan chiata tumani khuathim tan to wangin anu chuan chui rei thei don lo ti hria mi pakhat atlan liam man lo anung dewa chuan midang ron lang le ngalin atlan chho to te ngai tuin midang chun omaring to lova chu pa chuan tin wangin akap ta thor mai vial nokin khek ruai chung chuan atlua chuti lai chuan athlang pia dewa mi hringan lo la om cheu mai le chu pa chu angai na hrelowa hoya hoi ta ka chuan mi le sa chian lo ani tia hria chak zeta tlan thutin chu pa chu tlan pa hian a sa ta pop mai aeng lai nge sa po hrelo angonga sat ngei chuan a hria anin hnai boka ain ringman lo ani zuate chu tlan zelin thilom dana hria chuan tlangphul ho chuan an zui ngala chaklama om bokin thanglama to kan oma sang thanga te pahnih chu an lava nei zel zongani ruam man na fel le fim khur takan ti wanga him sham an nia khuathim ta ka wangin reng theini heklo le anin lang po chu an hrepa ka lenglen hun vela chuan anin muna turan soya chuanin muin sang thanga chuan khuai kan hlat lutuk to lo boka naktuga chuan hon tum to mai thea cheldan kan ngai to don nia khochung lampo min ngai ven turan ron chuawat karing tin chumi zan chuan ti buaile dan omin an ringa an panhi chuan an mel ma te om nalam chu pan lein ma se tlang phul ho chu mi ani bi khek lo le mu mai thei chuan an om du bi khau lo mai meizu thlengan in sum ta ka chuan zan khothima mu rual an ni lo
chu hriain sang thanga te pawh chuan a tam theiang mut nan an hmanga atuka engtina motal ti dan ngai tu thainan hria anom na tur om chu an rin hriat theia zanthima chuan hmu fu harma se khoenga chuan an hmu mai thei anin bei se ni khuang thanga chuan a thian pa thil soi kha hrerenga sakari hresia tu tenge ni a hriat lo wanga chian tumakal ngat kha ni boka zan khatan re chu a hre thiam maya amai ro chu mi che na chui tura zan ni lai an re ta ka chuan engemon tonga ni ringa pasal tha te chu zan tam chole tuyom lovin an khosa theya ma se tun tu man chua da ne ro chu ram chuak pa ngai ni lo tlat mai sia chu wangin engpo tok se pahni chau an ni wangin puyan ngai ni lo point midang chu an ma moi na ring ani valupa ai moi hena chuan kalin ti hiana tia kan thian pa hi akal chan kan hreveka a thang bo chen la zan tamani lova ram chuak pa ngai chu ni se ngai tuam chu ni lo ma se ngai ventura jing chu mai hi train ka ria anti chuan valupa po chuan kalau ngai tu me ka nak tu chu jing chu taila midang ti phok le lo turin midang ti phok lek lo zongin arukin kan chuak don nia tin chumi zan chu nula po rim lovin an in siama zingkara chuak thei mai turin anin buat sai lok vekani atu zingwar tiana chuan chuakin chikhur kong chun zo zela an thian te kha an 5 second khana dain rin to lo wangin chopo an bok lian hle ani khan thesa le man mo taka kalan ni boka tuk chuan ai hun vela chuan an thleng hla to hle mai chuta valupa ai moe chuan kan thleng hla to boka thom dim le zualila thom hi ingai thlapa teng khai han tin khuang thanga chuan an hnu ma ni chuan heng lai vela hnu ma chu ni vel kal ta mi kha ang khop mai ma se thil dang lam vakero alang lem lawani hi lauti balin chuti lai tak chuan an pia mual fing ni vela chuan silai puak ta dot maya chumi hnuwa chuan ari chuin dot deuh zat hian ari le a chulam pan chuan film khur takin an ni pahnih po chu an kalta chumi tuk chuan hrang thanga te chu an tho ma khop mai an mel ma te chu an rel bo mayang ti an hlau to zoka hrang thanga chuan khaile kan va thi thlai don em ni nimin kanin beina kha an kalsan hlalo topang kan silai mu te uluk takin thun ma saila pathum ve kan kol thei towa nimina ka tuk zalpa kha pahuai sen ve tak chuni in thren lawela chuan min hu fu hle don chuni kha hanti balin zuate chuan a silai so chat pa hian silai kari kha nangman kap ta chemo kaloti mana an thoma khan an ma ni lamani ka ring lea engchen nge ka chai buai ve thei reng tin pakhat chu ka pa tlan pa pakhat ka sa po kha an nu ka cha em lo point buai pui chu ngai ve khopang a lo ti ve boka sang thanga chuan tuna chuan an tlem son ve viau toni a huna chuan tlan chiat poi hre lo tur kan chan thana tur zo kani phot chuan tlan duai mai turania thin rim na hian khom hu ti toya tulawa kanin ham buai mai thina ni nimin te khan an ti sual hrein ho mai ni se chu heti tak hian an buai lo turania nimin tlaya ngot po engemaw zat chuan an kiamang lo ti vele bokin an pahnih chuan muang changin an chuak ta zingdai film farkara chuan thli lo thobok nen an vot ti chu an khur deuh bawa rin ai takin an hmel ma telam chuan thoman chua har dai mai le ngal chutia film khur takanin zui lai chuan sang thanga tu khum chu aron zamar mara chuta ngai that lo na nei thutin bokro ti le ama po chu bor wala chuti rual chuan silai poron puak ngal dot mai thanglama tolpa chuan thingbulan phena chumi tu kan van nei na chu oi omlo khopin an van ne ni
an din na khan la ding ngat se zong tran hun siam tur pom lovin mit thi khuan pan me kang chu silai pathum ve ven kol ta boka silai mun so me lai point ka mai thein pani chun da renga an panin kar hi lam nga vel chawani an pani chuan an chak silai rik na lam chu anan kap let vea an nila chuan uarzet hian ron kap letin anom na bulvel chu silai mu chuan ron deng sok mai selkai chuan a ho te chu uar taka kap turina shila chuti lai chuan pasal tha ngam ki mohovin pathum chuan phim khur takin an melma te silama tangin hup nge tur chuan a shila an melma te chu achang chuan pahnih chau an nin ringlo hiala pasal than ni ti chun hailo ma se kutan thlau ve main an nilam chu som deuh thon in chan toa chu po pahnih chau laka le ngal mi pahnih chau ne lo tur chu an nin an in shelova tunan din hun taka hi chuan ho wang turan ni to ma se pahnih chau lagat lom chu an tum lo wangin an malama thil thleng tur chu an don thleng du lawani tuna chuan ni po sang ta ngam ki mate pahnih chuan kual devin an melma te pahnih omna chun pana an phim khur tak zet mai chutia thui fe an kal hnu chuan mi pahnih in kal hla lutuk lova an thian telam hoya silai kausa nena tan hunan khuar chu an huta a ho te pahnih chu kap turan tin ani pahnih chuan thingbe chan meu hian an tina ma sen rin lo deuh main an hnunglok hlam thum vela tang chuan silai ron puaka anaute pahnih chuan eu or mai an hnung zanga silai mulu na chu tua lovin an chat thangala ngam ki mapo chu rang taka person ngalin hnunglam chuan ena mi pahnih hian ron boin a silai po mangman tolo a cheman thlot lawani e chumi telaka chuan hnap khonang lek ni nain ria pakhat chuan a silai ngula ron vuanin akut chu ron thel thot maya chumi hnuwa aluan ron sa le chu a thil hriat nun ber anita sang thanga te po chuan an pia thoman hriatin an chi ai deuh mana ma sen an en chian chuan mi pahnih le tluin sual ni om tak chu hmuin an thian ten lo thlengani tian hrethiama midang mel hmu po anin bei sei viau na pahnian tambel ringot po chu an lom tok hle ani aron bel tu te aya tran pui tu ta na than tur hi midang an om chuang lo an kianga chuan phim khur takaron tol phein tran mun chun ron khuar pheya silai voi ni ri nuwa an re wang ta ka chuan sel kai po angai thachi lova ami tir te kha an hlo tlingani chuan thoman nei to turani ma sen re vung mai si an nilam la chuan an kap mai ngam to si lo han bo don se an bo ngam chung bok si lova angai tu na chu buai tamap mai a rei tula angai chu thalo tula aril ruwa chuan engemaw hlau nen ron zemin ho mai te chu du towa tuna chuan sompon tlingmu mal to lova ho han rot ngot don se doi zep chana chan a hlau bok si nen a mabak chu a phur lo hle mai an mi bei te chu mi pahnih chau ni ma se an ral rel chu an fin khaltlat zel maya tin ramchin hrezo kan ni sia a zam tak zet to mai ma se zam angala nero chu atum bik lova mi pahnih chau bei tur chuan an latam tok tin hriain an phu tok shem na chu pek ngei tumin ain ti pau khawa tran hun siam thatura inzar pharin nai hret turina shil boka ti chuan an tran hun te siamin an dar ta sang mai chuti lai chuan lalngur moe chuan an thian te chanchina hriatin a thin rim chu ain so to maya tuk thuanei kham chuan midang som ve lai nen chikhur lam chun pan ve ta ngea khoenga an kong hriat china kalan ni boka an tlan titia an man mo tak zetani a thian ten an thlim ni tlata hriat na chuan ati lung ni lo hle maya hetiang huna hian lalani nalam hi a hrefu to thin lova
mi pa ngai chana ain dain an thlim ngei ni na ria buena to lovin chu chen soilok lova an pilbo chu ring silo samtar chi khuru chuan buena thlen tamin nun na po he hle ani ti te chu an ngai tu le ria thong le khata an thlang muala chuan silai rin reta thut mai a lau thonang chu a thleng ngei doni na ria a ril ru chu aman mo hle ani adin muna hi mem ti lampo ngai tu to lo a thian te din muna ngai tuin chu tiang zat silai kap chuak tu ranom lo tir ria an ruang an hlom lo point an phuba tal chu la ka tu mani mi som vel zet kalta chu a munan thlen chuan an thian te pali chuan lui ko ruam dewa mun hnong ti chip chepa hian tran munan lo khuara an mel ma mi som vel zet te chuan an lo hual bet ti toni sang thanga chuan a thian te hna ti hian ka chuak anga an rin lo devin katlan thut dona min ka chungin nangni hi le lamai no tlan chuak don nia tin a thutluk na chuan soya valupa ai moe chuan angai lo tuma kan chuang masalawang atula ni le arualin kan chuak anga tuna chuan silai te amu thun khat photila voi khat na reng chu in kap le phot tengu lo ti charin tlang phul ho chuan ron hnai hle to mai in lan ngam chi lo chuan an ron hnaya chuti rualin han lu chuak mai ro chu an ngam bik lo a chuak ma sa piang thima sa ni mai turin ka ero chu anin pei at renga chuta ai moe chuan kap tura han tin an rin nalam chu anan kap zota tlang phulam po chuan ron kap let ve ngalin an tolu le manawang chuan liamero anom lem lova chuti line tlang phul ho le sang thanga terin lo deu mai hian an hnung hla deuh hleka tang chuan silai hi aron puak thuaya tlang phul ho chu fu zet hian aron kap tatlat mai valupa sel kai le an pasal tha te pahni chuan chutia an hnung lama tanga beitun la om fo mai chu makan ti hle to mai chan than chang to done mon ti piangin an rin lo lama tang chuan aron beizia maya chu changani lo pakhat ma kutan la thak lo nin an ria an ron chai ma sa an mani tak khoiram chi si lovin an pilbo lea chuta an huala an hual fu ngei tian rian hnuwa an hnein an hup thei ngei donin an ria chuti line an rin lo lama tangin aron beile tatlat mai arin ai tak chuan an tam mel bok sia sel kai chuan phur taka hnai phei lain an naute zinga pakhat chu kap turin a hrila an nawin ruama lo tang pali te lama ka lai chuan an hnung lama tang hian an naw pakhat chu aron kap lir hlol mai chuta le silai tam zok chu ron puak lein chu zet zong mani sahim na ngai tu ngai ni ti hriain chak zet hian atlanta silai mu po abeng bula chuna ving thuak mai ma se him shrama zan ma san ri na lampan chuan tlan zelin tholop hlopin eitura dapa eitur tlem lo lom chuan ein sel kai chuan kan thi mang vek ma hian man mo takini kalang u kan thian then khat liam nimina kan kalsan tak te kha thong hoila engtina mo kan in peizon ho thei mayang tin bu ka tang chuan silai muleng kar an chuak le ta sang thanga te lampo ron puitu no mani tian ria chuan an phur hle mai thimai to tura in ngai kha an chakta sot hian anin ria valupa ai moe chuan thak chuak dekin an melma te mu mal lo zeta tlan chiale an hnunga midangen chu hmuwa aron tu te zinga chuan an lalpo mutel tlat mai arang taka zuang chuakin sang thanga le khuang thanga chuan aron zui ve ngala aral tlan mek te chu a thei angan kap zuin natur chiao vong le patling han room ngat thom te chu silai rikara chuan hriat tura oma sang thanga chuan an ho tu pa nun rong zet mai sel kai an ti kha an zong dewa ma se mu tu rom to lo aril ru om reng chu
an chuaruk nia hliam te kha an la om puya ngem ti ani an om puya ni chuan zuin an nang ching thei dona an zawai mai chuan an tomna hmun dai le hnong taka tanga han chuak chu an tho veng hok mai ni lalngur moya chuan pakhat tlan liam tur chuan kap thal topin sang thanga chuan pakhat thing phena tanga ngur moya ka tummek chu an thal ve top boka chumi hnuwa chuan silai thom po a han zui ngala ngur moyan a thian te dam takan hmule chu awahlim te reng em an lam pan pa chuan ron nui vura tran pui ngai tur chuan ramri hi sim to ro han ti hlukin ai moya chuan lalmong rit wa chu tir dan kan ngai tualom alo ti et mai sia an boruak po azang khai le to khop mai chuta lal chuan thutak deuh zawk hian an hun ton chu zota sang thanga chuan aram wa chungchang le zuate nen an thil ton te chu toy kim takan soin chumi hnuwa valupa ai moya chuan an chin te chu an soi ve le a nunau ti thlabaran hlovanga aru ka chuak an ni thuan soi chuan ngur moya chuan tun china chuan min an thlim le vai teu in chak lo ngotang ti pa chuan an nui sukin tlang phul khuan ni tak chuan aron kal hla hle mai chung lura u nau pa khuwa chu ani ngei taka a u nau pa mingkha sang luran ti nge lal luran ti zo kho lura ti lai tak hi an u nau minga khana tel veken ti chu ka hrethawa tian soi charin sang thanga chuan lal luran ti main ka hria ka hredik lo thei boka a eng lura po chu lo ni se eng ti nge kan ti don an ti chuan lal chuan kan valu pa hian reman ruat te se lo ti ol sam etin ai moya chuan kan pali hian ti hian ral chu mila kan chua tamin ka ring lova kan lal ho hian midang zong hian kan thil khom te nen hian khualo va pan mai sela tian chol datin lalngur moya chuan ena a lo ner na samai ani lo le kan lal ho hian mila midang zong chu kholam panin ho se ei turin on ken ang hi han bar phot maila pumlam hian mamonga to riawnia chumin huwa kan chuak zui don nia anti taka chuan lalngur moya po a hoi zang tawak mai selkai te po man mo tak chuan chikurbula an buk omna chu panin an kala an thian te chu lo omin tuna chuan paruk chau anita an en kol tur hliam ten lo om tak lo wangin an thiemo an dam to hmun dang an kalbo emo ni mela an dam chuero chu an ring chialo selkai chuan khoya nge kan hliam te pahnih kha tian zo chuan live tele ngam ki mate point chu an zo tum thawani dam lo ngak zinga au pa zok thangkunga chuan ana zok thuam le ra ka chu inkal ni khana borala kol thangai ro chu ni zan khana boral voi khat man tong chualo ve ni a lo ti chara thangkunga te chuan an thian te chan chu a thawak lawani ti hriain engman zo du talawa ei turom angang chuan ei sokin man mo takin chulai hmun chu an chua san ta khuan thlen huna chuan an lal hena engtin tak soyang mo engpo ni se nar hnuya phatna bolowe ti chu anin hnem na niya man mo taka chuakin chuti chung chuan an hnu chu an theyang tokin an thupa a tu chu atlan chezo ka an tang vele ta hun reilo te a khuwa thim to mai dona khothim ma a hla theyang ber thlen chu an sahim na ni ti hriain an man mo hle mai sang thanga te po chuan man mo takin anon zui ngala an buk saknan hriat lo ka wangin buk omna chu anon pan topani tlang phul ho buk omnan thlen chuan khuwa thim deuh chul towa tu manom to lawani tian hriatin an hnu ma ten felin buk vel chu anan mit mei kuala mihring ruang an vur hnan ni ngei tur chole lunga an chil te chu hmuin cho chum naro burlet phung te chun hmua buk an chua san don hian man mo hle ma se
an nuero chu an thup ve hle tia chianga chumitlai chuan khua thim ta ka wangin zui ngai na omlo tian hria chulai hmuna chuan an riak tangot mai ni ole tikhan hemi then chu kan lo du tok le photanga kan soita kan khan ni zan lama thon thu thar kan da man lova zani na chuan hei thon thu thar ngai nom tak mai kan da bel le a khongaya milongai thla sakle theu turin ka ngen chewani